Aw hei hi Pu Ramnun siama Khanghu hmun a ni a, vawinia hian an lo dawn a, Khanghu hi an bal dawn a, a then chuan bal an ti ang a, a then in lo an ti a, a then in la an ti bawk a, hei a khawi pawh chu ni sela keini chuanin Khanghu kan lo kan ti thin a ni, hei a chawr thleh thluah mai a, vawinia hian engzat nge an lak thei ang tih a hriat lo va. A hmun an nei tha khawp mai a an ni hi Sialsuk ah chuan Khanghu ching hmasa pawl an ni a Sialsuk ah chuan a ngah pawl tak pawh an ni awm e an Khanghu hi an chinna rei tawh a hei a peng nasa khawp mai a hei heti hian December November thla velah an chhawk a a zar hi. Eh chuan thenkhat chuanin a hnah te an vaw kawlh thin a amaherawh chu hnah vuak kawlh hi a kungin a tuar e a tar hma e an tia tam tak chuanin an duh lem lo a ni a rem khawp mai a hmun a rem bawk si a hei tunlai hmuh theih chin tawk khuh a ni. Aw hei an mahni pawn feh a hei hi he pi sap hi a nei tu nu a nia helai hi pu Ramnunsiama a awm bawk a ani hi a khanghu chi a ramhnuai a zawng khawm tu a nia. Hei vawinia hian zan nge lawh thei a in beisei. Hei ka hre thiam lo a lo phawt ila. A nih leh kar khatah vawi engzat nge in lawh? Vawi hnih hi kan lawh dan tlangpui ni. Aw kar khatah vawi hnih an lo a, a tlangpui thu in ih chuan engzat man te nge Vawi khata in lawh hian engtin mai tia aw vawi khat an lawh ah sanga ni kar khatah vawi hnih an lawh chuan cheng sing khat man vel ih an lo thei dawn a ni eh ih sawrkar hnathawk tam tak ai chuanin hei an hlawh tha dawn zawk niin a hriat a hun lai na na chuan thla khatah phei chuanin sing thum sing li bawr vel an hlawh thei dawn a ni chuan helaiah hian phun thar an la nei bawk a a awih ang reng khawp mai a helai hi. An la teh deuh hlek a khawlai khu chu an la la lo ni awm tak a nia a kung hi a la teh deuh hlek a an phunna a la rei lo va helai mai ni lo khawlai khu world bank road a nia khumi kawng kual thlangah khuanin ih khanghaw hmun hi an nei tho bawk a vawiinah pawh hian ih an lo leh dawn khawlai mi nen khuan an lo dawn a ni. Ih tin World Bank Road chung mai hi a hmun hi a rem a ih kal ka a rem chak em em a ni. Sialsuk ah chuan Khanghu ah chuanin a harh hma pawl an nia Khanghu in tun hma tang tawh khan keinin Khanghu hmun siamna chang kan hriat hma daih tawh khanin anni chuanin Khanghu hi khawchhung velah. An rawn zuar kual a rawn zuar kual tawh a ni hei helai hian pisa pi pawh a awm a ani hi. An lo ruk leh tawh na hian an sik a maw chu chauh han bal bakah hian a bul chawr tur kan zuah hi an sik zel. Hei heti hian. A rawn chawr leh tur hi a rawn chawr zingah hian helai a bul lampang deuh hlek ami hi ti hian an zuah zel ta a ni ti hian hei helai hnuai mi hi ti hian a rawn dawng tha em em a amaherawh chu hei a dai hnai mai a nia ih eng nge an ni aia bengvar hmasa a neitu ni si lo kha kha an lo awm thin a hei a zik tha lai an lo sik sum thin a ni. An lak pawlh vek helai phei chu maw. An lak ban kan la dawn ni hi vawiinah pawh. Aw hei helai a hnai mi phei chu an lo lak khalh vek a tute emaw ni ih an lak ban ti hian an lawr vel mai mai dawn a ni. Aw vawiinah engzat nge in lak thei a i rin? Ka hre lo. Sang thum bawr man vel chu in la thei lo maw? Chuan sang li chu niang. Aw. Bo lo se la chu sang nga vel a niang a maw? Aw. A bo lo se lang chuanin a thlang ami nena an lak chuan cheng sanga vel an bat phak an ring a. A huatthlala awm thin khawp mai a bul chawr tur nen lam tia an zuah hi ih an lo lak sak thin a kawngpui an mai a nia an huatthlala awm thin khawp mai ching peih bawk si lo mahse a thar a thar lak ve duh si ching peih bawk si lo awm tha duh si lo ang chi hi khawtin hianin kan nei a chung chung pawh chu sialsuk pawh hianin kan nei ve tho a ni. Tihian a neitute kal loh ni hian hre thei em em a, a neitute kal loh ni hianin tihian an lo lak khalh thin a, khang hmuh mai pawh a ni lo, thingthupui te thleng pawh an ni tho, nitin hi kal a ngai ve thin a ni. Heng heng te pawh a chawr ngauh ngauh mai a ni. A zar nasa tawh bung bung khawp mai. Tihian pathumin nilengin an lo dawn a ni a lak a lak chhung hi rei ve reuh khawp mai khawng hu hi. Sialsuk khuaah hian khang hu tun hnaiah hian kan ching uar ang reng khawp mai a ih hmun hrang hrangah ih ching te pawh kan awm a. Tin tlem a zawng nei te pawh kan awm tho a, khang hu hi Sialsuk khua chuan tun hnaiah hian kan uar thar ang reng khawp mai. Thla khat vel lekah cheng sing li sing nga bawr vel hmuh hman te pawh an awm a ni. Tihian Sialsukah khar chawng te an pe a, a nih loh pawn Aizawl atang te pawh hian rawn order ve reng thin a ni. Aizawlah tihian an thawn phei a. An khang hu hi a it awm khawp mai. A kung pawh hi hei a lian tawh. Enkawl ngun tih a hriat a tihian a rawn chawr thar leh zel tur hi hiu a kung bulah te khuan rawn peng thin a ni. Chumi chuan zuah zel a la lovin tin a kum leh ah tikhan a lak theih zel a ni. A zau khawp mai hei chulai khuan a la awm thla vek a ni kan kal tluan thla hrim hrim ang hei heti hian an peng darh nasa khawp mai hei a then hi chu ramhnuai ami Pu Ramnunsiama khan a kar chhuah an phun leh a nia a then chuan a chi a chi a chi te hi an tuh a tin a zar a zar pui chang deuh hlek te hi ti hian an sat thla a ih khurah an phum thin bawk a ni hei he tam khawp mai hlawhtlin pui tham zet khang huan lo neih nih hi pu ram nun siam te hian. Heng khang hu hetiang taka zau enkawl tur hi chuan fa teima nih ve hrim hrim a ngai a mi thatchhe tan chuanin engmah hi tih peih awm lo a ni tihian mi teima ten rim takin hna an thawk a a lo puitling a thawk peih lo awm tha duh lo ten mi thawhrah seng ve phet hi an lo tum bawk a a zahthlak thin khawp mai. A chawr fer fur mai a hei vawiinah chuanin hei khang hmuh pawh ih an la leh teuh dawn a ni hei khu khu lai thleng khu nia hei hetah khang haw puitling. Khang haw puitling tha han neih chu a hmuh nawm khawp mai. Chuan he lampang hi kan han dak leh chin ang a. He a zar beng bung mai a ni. He lampang hi chu awih chhia deuh hlek a nia an ching thui lutuk lo va a awih chhia kal kanin saw laiah sawn an ching thar leh a heti zawng hian han en chho leh thil chhin ila heng te pawh a chawng ngauh ngauh mai a hei helai bawr ah te pawhin hei a chawr hnem khawp mai. Khanghu hi ih a chawr thar kan lak zel chuan a fur thleng pawh hianin ei lak tur a awm a ni amaherawhchu fur thal tluana lak hi chu a kungin a tuar a tin anmahni pawn ih an tar hma a an chhiatpui ve em em a ni. Chuvangin a lak hun lai thal chho ih February thla tawp atanga May thla thleng hianin a tlangpui thu chuan an la thin a. An chinna a lo rei tawh bawk a an khang hmuh chu a hmuhnawm tham hle mai hei an peng nasa bawk si a kung khat. Kung khatah hian engzat nge a pen hlawm ang aw hei heng te pawh hi kung khatah hian engzat nge a pen ang hei hel atang hian a kakpui hei a kakpui atang hian a rawn peng a a kakpui atanga pengah pawh a dang a rawn peng ve leh a hei khat hnih thum li nga ruk sarih riat aw sawm sawm bawr vel chu a peng a ni. Helai hi pisapin a lo la lo a ani hi ih ani hi. A leihlawn tawh ngai te aniang tih a hlawm khawp mai a ban phak hi tui ve a thui bik lem hlei lo a hei amaherawhchu saw pawisa pirin a an kuai a a hniam te te ah a lo zung zung mai a ni hei in en lo hi inkhang hu hi inchhawk sang lutuk lo a hetiang hi a chawr tha duh zawk mah mai ka hria ka ti. Zuah sei avang hian an chawr tam chuang miah lo khang hu hi mak lutuk. Ai tho a maw hei te ang a khawi chang hi aw hei hi paih zel tur paih paih hian a sang emaw sang lo emaw a chawr no tawh. Aw an ni khang hu an lo neih na a rei tawh bawk a hei hei hi a pui chang a nia a ro va chuan hemi a pui chang hi a pui chang hi peih zel tur an ti a ni a chhawk zel a hei a sirah a rawn peng leh a aw a thar a rawn siam a kha kha peih zel tur a ni. Hetah an pa pawn Tunge rinhlelh deuh te in nei em? Kei pawh neih chu in rinhlelh tur awm ang chu kei pawn ka hre ve deuh tho mai a. Tikhan in pal mawp mawp ta a changa kha a hran paih in thian leh tihna a mi a paih pah hi chuan lak chhung a rei duh em mai. Ai kan nei aw thleng thla leh ang. Helai hian tlangval muan kema pawn a lo la ve bawk a. Tikhuan kawisa per in kuai kur a hniam te ah lei atangin tikhuan an bal mai a ni. Eh lak tur an la nghah sia hei a thlang ami nen phei chuan nilengin lak a ngai dawn a nih hi. E tikhan rubber in i tel zel tihna a ni. E a chang lo chu nia a la chang lo chu ti hian an lak pah hianin tel khat awm kha rubber an pai a tikhan an tel nghal zel a a awlsam hmel khawp mai hei heng te pawh heng te pawh hi an han zuah a tikhan a rawn thang lian ang a kum khat a tlin meuh chuanin ih a lak leh theih mai dawn a ni heng te pawh hniam te te ah ti hian an han an lo va an han sat a hei nge tinge i lak loh hei hi a chawr that nen. Ka zuah deuh ang chu ka tia a kungah maw a lian tha deuh a ti. A lian that deuh vangin heng te pawh hi ti hian a piang leh turin an zuah a ni. Hniam te te a zuah hi a chawr pawh hi tha zawk lo maw? Umm hei hi a tuai thar a nia hei kumin tuai thar a nia chuan an han zuah chho ang a ih a lak theih hunah hemi a kung a penna kung a pui chang hi an an paih leh dawn a ni heng heng tham te chu a chi atan pawn a tih tlak viau tawng chu hei heng te pawh a rawn chawr tha khawp mai tin a a a chawr peng hrim hrim a hi a tha hrim hrim a nih hi. Aw. Aw a kung a kung ih pui chang tawh ang chi khang kha chu ih lo peih zel tur nia a chawr pawh hi an lo chawr tha lo a a tui thar apiang hi an lo chawr chha an lo chawr tha zel a lo nia hei helai te pawh hi an peih tawh na hnu nia. Kawi kur pawp a a mihring a ban tur chu ni se lang chuanin a ban hniam ber pawl chu nih ka ring a amaherawh chu remchanna hi a lo awm zel a tihian pawisa pir nen sang deuh deuh tihian kawi kur zung zung an la zung zung mai a ni a hling chhun lah hi a na phian leh nghal a. Lak chhan chuan na chhun khat ve deuh a sin. In la tawh suh ka zak. A an bal hrim hrim pawh hi a zei zan zan tawh khawp mai a bal thang tih hriat hei thangkhat lian zet chu ih khanghu hi an lo an lo vah vaih pui tawh a ni ah an pa phei chu ih khawlaiah bag te hi rawn ak a khanghu hi a rawn zuar kual zak zak thin a tun hma chuan Ualbeng road a rawn tlang hma chuan marawh chu tunah chuan khaw chhungah zawrh ngai lovin khar chhawngah te bazar te kan nei tawh a khar chhawngah te an pe zung zung tawh a tin Aizawl tang ten rawn order a Aizawlah te pawh tihian an thawn cham chi a ni. Khanghu siamna chang chu hrelo phei se lang chuanin e eh anni chhungkua pawh hi ah a kawt laia lungte thlir ngawih ngawih bak tih tur an nei bik chuang lo rawra chhut te tih tur bik vak an nei lo a ni marawh chu hei ah mangchang an hria a tin a fing hmasa an nia khanghu puitling tak an lo siam ru reng mai a tihian. Kuminah hian cheng nuaih leitlin niin ring em? Aw kar khatah cheng sang ruk vel an lak chuan eh thla hnih chhung chuan cheng nuaih chu an la lut hrim hrim ang chutiang vel chu a ni. Umm. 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 An ni nupa hi a inkhuang rual lo ang reng khawp mai a Mizo pa chuanin an pa lah an pa hi a ban sang ber tur pawl a nia an nu hi Mizo nu ah chuan ban hniam ber pawl a nia chutiang vel chu an nia mara chu hei tumawng bengin an awm ve tawh tawh a ni. Umm eh khanghu hi tih na mai a ni lo ih a lak chhung hi maw a rei a lo rei em mai umm umm. Aw hetiang hnahpui rawn chhuang nghal rawn chawt tan tir a hnahpui rawn chhuang nghal ang chi te hi a awm duh em em a ih heng te hi peih zel tur a ni an mahni pawh hian tihian a dang an lak pah hianin an peih zeuh zeuh reng a ni khang te kha peih vek tur tih na a mi. A then hi chu kan zuah tho a a tam zawk hi chu hei kan paih vek kan hlawi mam vek lak a nuam bawk a maw chuan kan ti chuan chu in in khang hmuh a chuan lian i tih chhan a pawh maw heng kan paih vang hi nia ka tia a ther kual vel khan maw i pawh hi kan paih lo naupang siam hi an thiam bik lo va maw a siam hun laiin ka thei lo lutuk a naupang ho ti nia. An thiam tawk lo a nih chu. Chu a tawra lenna chhan a pawh chu heng a ther chhiak an paih vek vak ang chi leh i tih ve hunah maw i hre mai mai dawn nia. Chuan khanghu siam dawn hian heng a ther a zar tang te heng ho hi hlawi vek tur a nia. Chuan hei heng te pawh hi an hlawi an hlawi na hnu a nia hei ih heng heng ho hi hlawi hlawi chuanin a chawr pawh a lian tha a tin a kunga pawh hi a that phah a ni hei heng te pawh hi ih hlawi vek tur a nia amaherawhchu an nauten an lo siam ve a a peih na chang an lo hre lo va chung chu nia hei helai te pawh tlem a. A zar lian deuh hlek tih loh chu ih an phel mam ang reng khawp mai. Umm a chawr a a chawr a pawh hi nia an khanghu hi a chawr a lian tha hlawm ang reng khawp mai. Tin khanghu hi damah chuan a tha lo khawp mai a ni kang ni kang veh vawh hi a ngai ve a ni. Ni kang veh vawh apiang ah khawlum apiang ah a tha hei helai pawh hi tliah eih tu pawh a awm lo ih van var hawng tha em em mai a nia an khang hu pawh hi a tha khawp mai a lum bawk a. Helai kung pawh hi a chawrh hnem khawp mai.